thalaka korkil le chu akora korkil chu lo in angchi a boxi nu chui tu te la chuan a moran bok to nia anin ngaya kot an thlen angai don ni inalang kota chuan thiam lo achangani phei chuan jela kumtam tak atang thei ti ain ria a amang angin apule achunga thil thleng mek chu amang chia mai ni se ati em mai ani chan lo khana ziak tu fela ruat fela police lam chuan postmortem result ta pumoi zuala chal ru khite alu in nga na chuata tanga cement bang fit ni vela sanga thisen kai te chu achala na taka ataw na ni in an ring ta a bek ding lam luru ake na sadana cement chuat chara chuan voi enge mozat alu chu ataw ni in an ring boka ma nia te sual ni lovin pumoi zuala chu tha ni nge in an ngaya atha tu po an ompui omte chu ani an ring nget tlat to ani omte chuan engemo chan thata ka wangin apu chu da bodan angai tu to anga chumini jing lama apu in azun thlum check up tura homa atum chu hreranin remchanga chu mangin apu chu alo ho khala in chunga chuan lo tom ru in ma ania che suala boral ni alang thei tur ang perin omte chuan apu chu athata ni an ring ta berani omte a tual thatu ni a rin hlelle pu a aum tamai chu omte chung tele anu le pa te chuan makanti in angai na han hrelo kher mai nu chui tu te nu chui na chuan omte chu ko ko vek ma se omte nu le pa te chuan an fa pa chu tual thatu ni in an ring theilo omte nge po in apin dana ama kor nge mai thi sen kai le apu ruang bula akor kil na ni nge an mu chuak chu makati in angai na reng a hre thiam theilova apu ama duata mangai em tu are theina atanga chan chu tuma azirna kong tin renga puibom tu thi na chungchanga rin hlelle man a han ni tamai chu ria thiam harsa atia aril ru ana hle a trap bang hle theilo thil omdan le thil in lum let dan te chu a han ngai tu a engma a hre thiam theilovani pumoi zuala thina omte rin hlelle man alo ni ta ka chuan ko ta thu boirem alo ngai ta mi pui chuan pumoi zuala thina thu boi chu an ngai ven ngei mai omte le anu le pa a chung te chu an mang ang hle a ukil thiam tak roi du ve viu ma se ukil han roi na tur poisa an nei silo an mang ang hle a ato pa chuan engtinemo an ngai tu hnuwa ukil thiam tak nia an soi chu an mu ve thei da rama an ngai athat pha ve de huai mai thu buai chai ho na ni chu aron thleng ta an thu buai chai tur chu zoram pum deng chuak khop ti ti tling ani boka thu buai chu an han chai tran ta a ar ukil chu pumoi zuala thi na chuan an ompui tlangwal chu mo phur tu le thil ti sual tu ber ani thu le an nu chuina zong chuan omte a ko vek thu chu thiam tak main a han soi chhota a du to ka thiam tak maya tual thatu chu omte nge yani ti aron soi nu chuan omte ukil chu aron ding chuak ve wata poi khoi tu ani theilo na chan sang thiam tak le fing tak main aron soi chho ve le a an thu buai chai chu angai nomin ngai thatu te mit le beng atai kher mai heti lai hian zo re mi le anu chu tlar malama an thu a voi khat ma thu buai an chai lai chuan zo re mi chu aron dak chuak lo chutia omte telam ukilin poi khoi tu ani theilo thu fing le thiam tak maya a han soi ve nu chuan sarkar ukil chu aron ding chuak ve le a fin fiana an ne sang te aron la chuaka omte chu mo phur tu nge ani zia aron soi ve le ta sarkar ukil chuan omte chu thiam tak main atong sual chang pa reng chung si in thu engemo a han zot kwala adu ang to ka azo kwal nu le poi khoi tu chu omte nge ani thu a han soi le fe nu chuan omte ukil chu aron ding chuak ve le ngal wata afin fia na nei chu tu te emo po ina an siam chop thei thu le omte burbun theinan poi khoi tu dik takin ati chop ani thei thu te tin pumoi zuala chu mania che sual pal van duai wang liawa borala ni jok thei thu te chu thiam tak hian aron soi ve le a
ngai thatu te tan po ukil te thu soi a khoilam ve chu pomna tak ani vel vek mai chutianga darkar ni zet zot thu buai an chaya omte te ukil le sarkar ukil te anin din chok zak zaka thiam tak maya anin be nu chuan thu buai chu rem ani don ta kot chung chu are hian are duk mai mitin mai chu an thodep te vek ani ber mai kot chuan thu buai chu engtin tak han rem don ni mo khriat cha kum boxi hupur om boxi ani kot chuan pumoi zola thina a thu buai top na chu hetiang hian a han puang ta a ngun tak le phim khur taka ngai tu ani hnuwa le finfiana om zong zongin omte a ko veka wang chuan pulal moi zola thina a mo phur tu le ti sual tu dik tak chu walal ompuya omte chu ni in thiam lo chantir ani a arei lo bera kumsom ni aya tlem lo jail tang turati ani ta ni police ten an chuina a thil thlen dan kim chang nia an hriat chu hetiang hi ani van duaina ato ni hian pumoi zuala chu anatna azun thum check up a huna wangin a office atangin a homa a heti la hian an ompui tlangwal college bang chu in lo thleng masa in ama dai to atanga chan thatak enge mo awanga apu chu da bo alo du to awang chuan in chung lama alo chang rana pumoi zuala ina aron lu lai chuan omte chuan ruk ru thom ni om takin thom alo chua apu in thom han hriat chuan ruk ru thom ni nge in a hria finfia tum chuan in chunga thom ron chuana chu a han pan chhota ani in chung lampana kailona a chho mek lai chuan omte chu a bi ruk na pindana tang chuan lo tlan chuak thutin apu chu kailona chuan ma nia che sual pal ni thei om bera lang thei turin anam lum ta ani pumoi zuala kailona alum thla chu thotum hian har sa takin aron in benkanga chu omte hian zu zuin theile theilowa apu tho chu atuma aron in benkang trok chu asama lo thamin na tak main cement banga chuan pumoi zuala chal chu a han tau tir ta chura a che thei to lo zoi tok chu ti hlum nge tumin asama a han tham le a abek dinglam chu cement chuat chara chuan dimna neimi lovin voi enge mazat atau tir le ta chor mai ani chutia atau tir nu athi to ti a hria chuan a tho santa a akuta thi sen kai vel chu thlengsilna a chuan avasil fai te a ti chuan in chung a pindana han chhovin akora thi sen kai chu thlakin almera hnung lama chuan a thukruta a in hnuai lama chuk thlale in ril hlel a kailo nan apu ruang chu buaipui angin alang derta a ama ache sual ang theiber tura pumoi zuala ruang chu tianga asong bol hnu chuan pon lama tlan chuaka then om khoveng te le chulai hmuna local te chu awa punta ani kot thutluk na an hriat rual chuan omte chung te chu an tap ngal homa kot ro rel na chuan abara khai chiang kher mai ama omte ange po a in ring man lo kot thutluk na an hriat rual chuan a thut noka a tap zoya zo remi po aron dak chuak zoka trap chungin anu awa bo thopa an hun ton chu hre omati tak zeta omte a khongai boxi apa in aboral sana wangin aril ru a hre omin a thin rim boxi om ngai na a hrelo ani bermai omte chu tual tha thu boya thiam lo chantir ni in kumsom ni aya tlem lo jel tang tura achung thu rel anita pumoi zuala chunga van duaina ron thleng thut chuan chung ko ni khovel chu thok le khata aron her danglam tabur mai pudar chinga te chung ko le pumoi zuala te chung ko chunga chuan van pui achim ani bera omte chunga kod ro rel dan chu mitam tak chuan makanti finfiana an nei te po chu omte a thiam lo chantir na khop tlingin an hrelovani omte chung te po in an fapa an nga fak nakin loka an chung ko khading tura an be sei kumsom ni jel tang tura kotin misual tual thatu nia achung thu arel tamai chu hria thiam harsa anti a an turna hle a an trap vong mai ama omte po chuan achunga thil ron thleng chu tur thiam harsa ati hle a room vong mai ani chuti lain zo remi po chuan apa thina chuan omte chu mo phur tuwa ngai harsa ati hle a apa boral na in avuak na to na kalain omte apa thina mo phur tuwa an han pu le zela
chutianga kotin a chung thu a han rel tamai chu anangoi ngoi ani ber mai police te nu chuina chuan omte lam a hoi vek si a chang chuan omte chu aring helve deuh don rum thin ani ma se a thin lung chung ril takero chuan omte chu apa thi na a mo phurtu ni thein aring si lo tuna chuan tual thatu misual jail tang aloni tareng mai a thian then khate a chung te le anu le pa te chuan a ta na jail a chuan an kan fowa ma se sum le pai har sat na le lam hla atanga in kan reng alorem chan si lo wangin du anga jing po in an tlo hlei thei thin lo an ron kan chang po in duty te chuan nai taka in mu le in biak te an oi lo le zela du ang po in an in be thei thin lo ral hla deuh taka tang chuan an in en vongvonga an trap tlok mai thin ani be seina sang tak nen a in zir puitlin ve hun tlumte a thira an lo thlir kumsom ni chungte meu tang tura misual tual thatu anga jail hre om tak maya an fapa om an han mu chuan pudar chinga te nu pa le om te farnu te chu an thinlung ana ema an ke chia an trap bang hlei theilo zoremi po azirna chhun zomin phailama achuk mai lova chuti chung chuan omte chu atan na jaila chuan azuk kan thina nai taka in mu le in biak phal ani silova in thlel hle ma se hladeu taka tanga in thlirin an trap dun tlok mai thin omte chuan zoremi kianga chuan apu thi na mo phurtu ani lo thu te thil thleng chu engma a hriat thiam lo thu te halo hrila zoremi po in apa thi na chuan omte chu mo phurtu ani arin thei lo thu te eng tika emo thudik hriat chua a om thuai a be sei thu te omte hne na chuan a soya a thiam ang to kin a hnem ve thin nikhat chu omte kanin zoremi chu akal le a omte chuan thuthar a omle omlo alo zot ngal wata ma se thuthar engma a omlo thu zoremi chuan omte chu a hrila azir lai chhun zom angai to thu soin phailama achuk thak to tur thu te beidong lovalo om tur le thudik tak aron lan chu nge arin thu te in omte chu a hnema omte po chuan zoremi chu chhel taka om tur le in en kol thra hle turin a cha ve boka thinlung na le lungleng tak chung chuan anin mang thra le ta ani ni aliama tha athara kuma ve zela pumoi zuala thina chungchanga thudik lan chuatik a om thei silo zan alonia atu khwa alovara omte chuan tuna chuan thudik ron lan chua hun be seina sang tak nena a nga chu a be seilo na alian ta jok ma jail hre om taka chuan kumnga lai alo tang tling ve tareng mai boka be seina nena thudik ron lan chua hun nga reng ai chuan atan hun tur kumsom ni tang tling tlatura rilru siam nge lo tha atita ani chutiang tur chuan arilru abuat saya kumnga zet omte a jail alo tan tlin chuan zorem tluangi rilru po ahma ai chuan alo danglam ta hreta nula nung changmoi le khathiam mel thabok si ani awangin mikho sa thei tak le tlangwal fel tak zar tu le hel tu an lokat nuk boxi apa boral na chungchanga omte chu mo phurtu ni thein ring phal lo ma se be seina ne na a thir thin thudik lan chuatik anei thei chuang boxi lo mi tele a thian te tam takla chuan a hriata apa thi na chuan omte chu mo phurtu dik tak ninge ya an rin thu te an soi fowa police te nu chuina le fin fiana ten omte a kok vek mai boxi a police te nu chuina le fin fiana te chu rin har sa ti hle ma se tuna chuan dik thei mai arin na te alo nei lian chhota kumsom ni chung ngot jail tang tu lo nga ngot mai chu police te fin fiana lo dikani phei chuan atan omzia a om don lo ni te in angai tranta a angai tuana abuain rilrumu mal apu hlei theilo anu pitlan kimila chuan anpa boral na a chuan omte chu mo phurtua angai nged deuh thlat mai boka zore miril ru chu abuain a ha thin ngei mai chutiang kara chuan akum alo tam ve zela pasal nei rol alo ni ve tareng mai bok tangwal fel tak le mel thapui hel tu anei cham chi mai si a angai tu na atang chuan omte chu a hla chho ve tiala aron ho chang po in atlo kha tel tela
a thin lunga tang chuan a hla tul ani ber amai ro chu a han ngai tu a chian ero in a thin lung chung ril taka omte a hmangai na chu a om renga ma se thudik tak ron lang chuak tur a om thei chuang si lo omte a chu apa thi na mo phur tu dik tak lo ni tak si se chu tianga han ngai tu chuan a ipika a tap zoi reng mai kumnga chung te meu jela a om nu chuan omte a po jela chuan a tlang nel to hle a jel ron tang thar an ni lo chuan hriat lo le hrelo tu po anei meu to lo anung chang a tha in zuk le muam rui hlo eng ma ati silova tang dang ho te za a hlo in fel an ti hle a an wat bi ka phei chuan omte chu ho tu ber ani to jela chuan tang senior ho le leader te anin ti thu hle a chulo tak taka an aya junior deuh te chu kartin an ti du da thei hle a hote te ate an havin an shoka kuthial te an thak fo thin ho tu deuh te chu an junior deuh te chu an chu ei tur le thingpui in tur te lak tirin an thom no bal le mut puan bal te an suk tira junior deuh te thom no tha deuh le an thil nei an o zong te chu an nei saka an chung ten an ron tlo chang te chuan an thil ron ken sak ang ei tu le thom no po ni se senior deuh te chuan an hne na mu masak phut zel tur te in an ti a an du an lak saka an in lek em mai ani omte chuan chu tiang chu tha ti lovin angai mo thin hle maya an han tan rei ve deuh hlek nu chuan chu tiang ang ti ching ho te chu a khakin a soi sel thin tu ma chuan engwaka ma an uk sak du thin silova enge mo chang phei chuan an in sual pha lo chau mai thin ani hetia an uat bi ka ho tu ber a han ni ta ka chuan omte chuan chu tiang ang zong chu an uata ti ve arem ti talova jel tan ringot po a hre om to na kalain tang le tang ho in ti hre om zel mai chu tha ati lovani a chu ei tu le thingpui in tur po wat dang ho tu te ti thin lo angin amana in do ve veka thom no ba le mut puan bal te aman a in suk ve mai boka senior ni zo ka wanga junior zok te ti du da chu arem ti lo ta bur mai anwa ta omte ho chuan nuam an ti in anin po pha hle a omte po chu an fak hle zan lama lecture an local pui thin dan in vaunan le in hremnan in vuak na hunatan le ho tu zok ten in lek nan taka an lo nei thin chu in khom ho nan le tong trai rual ho nan te a man puya an wata mi te chuan tha an ti in an hlok pui zok hle bokani an wata ho tu ber ani boka omte chuan an wat kot zol dai hlim nuam taka chuan thut hadam na tur thut na nuam tak mai adoa fian riala oma in ti thoven adu thina wangin ama in chumi thut na chuan enge mo changin a thu veng thina tang dang an wata mi te ho po in chumi thut na chu omte pual bi ka an ngaya chu pui enin an en lo omte chu thut na asiam nuam taka chuan ama in a han thua a u zo sang puin kumma sa loka pasal anei thu te chu angai tu a u pasal nei na atel ve theilo te chu hre om atinge mai zo sang pui chu angai ema anaw zo rin kimi po angain mu le achak to em maya anu le pa upave to lam hre om le ha po soi theilova tuk tin asura satnoya ram lama an fe chuak thin turte a han ngai tu amit kha a anron lang zuta a thin lung ana vong mai an kholama a thiante ain zol lama college kalpuite ko hran le khotanga a thiante ho angai tu kai zela nupui pasal nein fanaw te nen chung konwam tak andin to hlomangem sarkar na emo na thatak thokin an om to hlomangem ti te angai tu a khua a harin a ipik mup mayani zoremi an ngai tu kai chhozela aron to le har ta hle mai azir lai azo to dona wangin azir lai chu a beingor dewanga zoram lama po ron chuak lovin a thok rim zual deuh ani te aring dewa adin mun azuk ngai tu apui chuan zoremi din mun khir zia te chu a hria thiam puya alai natle voi khat chu tluang te i zoremi thian pakhat hian omte chu atan na jela chuan aron to ve hlola omte le tluang te i te hi pon lama po in nel takan ni
an han in mu chuan tluang te om dana le a hmel atang chuan om te chuan soithiam thei si lovin engemaw tak oma hriat na aneya engemaw soya an ti luam nu chuan om te chuan thuthar a om le om lo te tluang te chu a han zota tluang te chuan thuthar a om a hriat lo thu in a changa om te chuan tluang te hne na chuan zoremi adam that le dam that lo te a han zot le a tluang te chuan thatak hian zoremi chu adam that thu in a chang le a zoremi chu angai tu thin zia le aron tlo ngai tak lo awanga zoram lama aron ho khat nia arin ringot thu te chu a han soi le a zoremi chu ngai tu om ani lo thu le doctor po azir chhuat to thu te chu om te chu a han hril ve le a om te po alom hle mai alom tak zet ti a hmel atang chuan a hriat theya ma se a thin lungdeng ke som vek thei khop thu thin thong tluang te chuan om te chu a hril zuita kumthar april tha maya hian zorem tluang chuan doctor ve bok pasala anei tur thu a soita ani om te chu trek den ang chok ani chu thu chuan a thong na nge mai soi tur po a hrelo noilam bi na ding tarenga tong chua har sa ti tak hian odul rai main om te chuan achak em thin doctor alozir chuak theita chu kalom pui tak meu thu I thian nu chu min lo hril sakla a pasal nei tur po kalom pui tak zet thu min lo hril sak don nia ati a muang chang ina in hera wat lampanin akal tadaya tluang te chuan a thlir zui renga alai na tak zet ani a khuma chuan om te chu a bok ngal thopa puanin nai lukhu pa atap zoi mai tang dang te hriata po a in sum hlei theilo mabak eng tak nei nia a in hriat velain thok le khata a ma hun chu ti chiatin a oma thatak le taima takin lekha kaziranga nakina chuan kanu le pa ka farnu te tan in nga na tlak kalani ve ang ti a chel taka alo be ve tau na te chu ati sual ni silova ti chiat sak ani a achung te tan ril ru ha na le phurrit mai ni ta zokina in hri ani chuti kara chuan a hmangai le ama hmangaya ringam tu be seina siam sak tu zoremi chuan kumthar april tha maya pasal anei don ti a hrele ta zela be seina chete alo nei ve te chu omze omlo ni in a hri a atan chuan damin omzia anei po in a hreta lovani thu tha damna tura an siam dai hlima chuan thule in a hun kal to le tuna a man mek te zoremi ne na an chung chang te chu angai tu rawa a hun ton chu hriat thiam har ati in thil in lum let dan te chu makati ani chutia ma ni chawa a thut lai chuan mi pakhat wat danga om hi omte kianga chuan aron thu ve chot maya omte le chu pa chu jail chunga chuan anin mu ve fowa ma se an line bengai lo chutia abula chu pa aron thut ve chot ta ka chuan omte le chu pa chu anin belum lam chhota a anin kom tuidun ta hle mai achang le an han nui dun le hak thina chu pa chu omte chuan engwanga tang ve nge ani te han zota chu pa chuan pong sual chungchanga thiam lo an chan tir thu te kum thum tang tur ani thu te asoya kum khat don atan ve to thu te chu hrilin thil dang soin pon lam chan chin te an soi chodun zela an in kom tuidun ta hle mai pon lam chan chin an soi chuan pon lama an hmel hriat te ho chu alo in ang the riau maya pumoi zual ate chen chuan chu pa chuan alo hre hle a omte chuan apu te chu engtiti a hriange ani te a han zota chu pa chuan an hne na ka om reng to alom atita a fanu po mel thatak mai zorem tluangi an nei nge kha an bulaka omlai chuan zoremi chuan pol so mazir mek ati a omte chuan mak ati ang reng viau mai chutianga tui taka an ti dun mal lai chuan chu pa chuan omte kala zot ve mi alo chi a helai hmuna hian engwanga om ve nge ni zok tin omte chu a han zot ve a ani chuan chu pa zo na chu chan har sa ati kher mai chang longot don se azot ma satua atang to si a omte chu noilam bi na kun renga chuta muang chang ron hoi chuakin chunglam a han mela thoka han la hoka har sa ti hriat tak hian
tual tha thu boi wanga lo mole ati zuai raya chumi zo a ril runa ti hriat tak main ma se ka ti ani lo min pu lui mai ani a han ti zuya akianga thupa chuan apoi ka ti pui hle mai che mo phur tu ini silo chuan a hre om hle don ani chu halo ti a ani hetilai muna hian engkim zep lovin kan in hril ton tlang veka chutiang tual thi na angte phei chu rampum hria ta tleng thina I thu soi chu engtik lai vela thil thleng ber khange tin omte chu a han zot le a omte chu a han ngoi ren rona soi har sa ati tak zet amai ro chu hre tak chung chuan nangma ang thovin pumoi zuala te kianga chuan ka om thina kumlinga kalta vel khan maktak main ka pu kha aboral thut maya athi na chungchanga khan ke chu mo phur tuwa min pu a kumsom ni aya tlem lo tang turin min ti ani ti in chu pa chu a han chang le a omte an chu thu a soi zo chuan tu ve ma chu tong zui an tum lo an ngoi dun ta reng maya reitok tak an ngoi reng nu chuan chu pa chuan a thut na atangin ron tho chuaka a tho rual chuan apoi ka ti pui hle mai che hei rol kola hun don nai mai si a uat lama ka pheisan mayang che ati a chu pa chuan omte chu an uat lama chuan alu pheisan ta omte po reivak lo a thut na ala thut ren ro nu chuan rol kol turin an uata alut ve ta atuk chun lai vela chuan omte chu a mania an thut na a bok chuan a thu thale a mania ami kompa chu angai tu ru rau rawa ti pui nuam ati hle a ron kal le se ti pui a chak le ang reng hle mai ma se chu pa chu nile ngina muzui ta lo atuka po omte chuan chu pa chu a mule ta chuang mi lova omte chuan aril ruwa chu pa angai ven riau mai chu makati zok hle a ve riau na chan chu ti pui anom pi a zore mi halo hriat wang chu ani deu berina hria ni ni lai chu pa a muzui ta mi lo chu omte ngai a tha thei me to lo adam sam lo ani te chuan a han ring tewa an wata wakala wathli thlai te chu adu deu rum ani amai ro chu alaron langve mayang ti in omte chuan thil dang angai tu asanta atuk le a chuan ati dan pa ngai ang bokin uat tual zol thutna chuan daihlim noya ama ina thule a chun lai vela chuan a ma ni ni kalta vela ati ti pui pa chu muang changa ama lampana aron kal hi omte chuan awa muta chupa in abularon thlen chuan omte chuan nui var chung hian I re hle mai engti ziange ni idam samwak lovem ni ti in lo zot ngala ma se chupa chuan engtin ma omte chu a chang hau lo omte kianga chuan chupa chu muang chang hian a han thu a ril ru ha na lian tak nei ni om tak chuan a han thodeu hoka omte chuan zang khai tak hian ril ru ha na riau inei jok nge email a hlim lo riau maya ka hriat a han ti le a chupa chuan omte chu engtin ma ala chang chuang lo a om dana chuan helkam lian tak maya nei ni in alanga angoi reng mai chupa chu a han thole a hok thina chumi nu chuan omte bula chuan ril ru ha na tak mai ka nei ani aron ti chuak ta phong mai ma se ka soi hre hle a han ti zui le a nui hak chungin omte chuan ka hriat ve te arem chuan min han hrit la ka hriat ve te arem chuan min han hrit la ka ti ve thei te ani ngai chuan iril ru ha na po akiam duak mai thei asin alo ti a ma se chupa chu anui reng aza ve lo omte chu chang lem lo chuan a han tho haka rei taka ngoi wang nu chuan engemaw soitum ni om tak hian a han ang zuwa ma se engma soi man lo chuan angoi le daya omte chuan akianga thupa omdan chu mak atiril ru hle mai soi hre reng su a han ti a soi har sa ti tak hian chupa chuan pumoi zuala kha keima ti chuak ta phong mai omte chu a phu zoka phok zet hian chupa chu a ena eng moi soi engtin moi ti in omte chuan chupa chu adara a han soi noka chupa chuan zoi ru hian ka thu soi hi thudik takani min ngai dam donia ka pu kha ti pal liau wa that kani a han ti le a
omte chuan a thu hriat chu oi harsa anti kher mai okiring silo chang fak hian engwangin nge kapu chu I tha ti in chu pa chu a han zota hetiang hi thil thlen dan chu ani kapu ron ho ma khan ke chu in chunga kalu omsa a ma se in chunga kalu rual deuh tho chuan pon lama tanga kong ka pui ron hon tum thom ka hrezui ta ngal zat mai ka buain ka chi ai hle a in chung lama ka tlan chho taringot maya a hanti a soi lak lo lai chuan omte chuan engtin nge in chunga chuan ni lu thei ti in alo zota chu pa chuan tunma an inaka omlai khan cha bi spare ka nei thina an ina tanga ka tlan bo nuwa chuan chu cha bi chu kalakol ta zela enge mo hun rem chang ka mu fu tum chuan chu ka cha bi mang chuan an ina ka lut ru ta fo mai ma se thil lian thamero kala in nu ma engma ka nut chi angai lo ka rui na khop hu vel enge mo an ni ta na ho tham si a bo ti po an hriat mai lo tur ang chi hi ka ru chuak thina ti na soya omte chuan a thu soi lai chu lo pot chat le in chu tianga I lut fo chu ka pu te khan an hremia lo wani mo alo ti a chu pa chuan ani ka ring thil lian tham rulovin su nu engma ka nei ngai lova ma se khaminia ero kha chuan an ina ruk ru alu ta nei ti po an hriat poisa lovin enge molian tham le hlu tham deuh tak ka tum dan taka chuan poisa da na sil almera ti chiata poisa omzat zat lak chhuat tum ka ni ke chu min ron rin hlel na chang an hriat phak ka ring lova chu wang chuan thu rual pui po ka nei nge ka thu rual pui chuan in chung ka lu rual chuan pon lama kongka alo kal le a ka thil tum per still almera ti chiat chu darkar chan ve ma ati chiat thei ka in ringa ka thu rual pui pa nen chuan darkar chan ve nuwa kongka chu ron hong le turin kan in tiamani a han ti le a omte chuan ma se in chunga I lu rual deuh tho in kapu kha aron ho ta thut mai si a engtin ma iche man talovani mo alo ti le a ni e kapu kha in chung ka lu fel rual deuh tho chuan aron ho ve ta mai si a ka thu rual pui pa ero a mu man lo ani ka ring ka ham hai lutuk chu in chung lama ka tlan chho taringot maya in chung ka thlen chho chuan tunma an bulaka omlaya ka room thina chuan ka biru ta ani in chunga ron lut chu tunge hriat tumin pindan kong khara tang chuan ka bi ru renga kong ka pui aron in hon chuan ka pu chu aron lut ta a office kai bek nen a pindana lu tlang ngal mai atuma alu rual chuan arang thei ang bera put chu ngal ka tumani ma se ka pu pindana alu ma chuan thom ka nei pal ta hlau mai chutia in chung lama thom ka chu apal ta ka chuan ka thom chu a hria a enge ni in chung lama khan tunge om chu ti in chung lam hoi chuan aron awa ka ngoi renga kongka in kal thathlap honga ron lut ani awangin in chung lama thom kalo chu palawang chuan ka pu chu angai a tha thei talo an pindana lut talo chuan in chung lam panin aron chho tamaya pindana chuan kan in nang chi ngei don ti chu ka hreta engtin nge ka ti ang ti in karil ru a buai man hle kapu kailona aron chho lai tak chuan rang taka pindana tanga tlan chua ka mel a mu man ma a rang taka asira put thlak ka tum ta ani ma se pindana tanga ka tlan chuak le kapu kailona aron chuak tur chu kanin nang ching ta ka mel chu a mu chiang ta hle a moya ti na aw ngal thota ka ham hai le chi ai ti ngai na hreta lo chuan kapu chu ka nam ta vak maya kailona chuan alum thlata a han ti le a omte chuan ti chuan kailona kapu lum thla chu izuk zuin I thatta amo alo ti le a moya chuan ka mel a mu chiangin min hre chiang si a ka tha mai lo chuan police a min report anga jela ka tang ang ti ka hlawa kailon topa kapu bo khup zong atlu tho tumaron in beng kang chu asama ka thama a chal chu cement banga ka tau tir ta chor mai ani azoi ngal noka chutia azoi nok chu alua kamana cement chu chara chuan a bek chu ka tau tir le ta chora voi enge mazat ka tau tir nu chuan athita ti ka hria athi ti ka hriat nu chuan ka tho san zui ta ti in han soya omte chu pa in pumoi zuala a tha dan chungchang a soilai chuan alo trim ur ura
rap thak ati nge mai ani kor chung chang kha omte chuan a han ti le a chu pa chuan chutia athi to ti ka hriat nu chuan ka tho sana thleng silna a kut ka va sil fai sok soka chumi nu chuan in chung kalo han bi ruk na pindan lama chuan ka tlan chho le a kor pakhat kala chuaka akil na pahnih chu ka pot thla a chu kor nei tu chu an rin hlel thei nan kapu thi sen chu kora chuan ka ti kai luya korkil pahnih chu kailon ra ka a chuan ka da boka rang takin in chung pindana bok chuan ka chho le a pindana almera le bang in kara kor chu tumtelin ka hno lut ta ani ti chuan in hnuaya ka tlan thale a mi hmu lova ka tlan chuak ta ani a han ti le a chupa in pumoi zuala a tha dan zong zong a han soi zo chuan tu ve ma an tong lo omte rap thak ti lutuk chu a chek tlok ringot mai omte chuan lom tur nge lungchia ta tra vak tur ti po a hre thiam lo engwanga he thu hi ka hne na soi le vek si nge ini tin omte chuan a han zota jela karon lu tira ka han mu che khan pumoi zuala te ompui kha ini in ka hria che a ka mu tira tang che in karil ruwa i om tareng maya ni tin ka ngai tu na i om tatlat maya ni ti chuan poi khoi tu ni mi lo chu ka thil ti suala wangin hre om na sa tak tuarin jeli tang ti ka hria a karil ru a hre om em maya ni tin zan tin hian ka hre om ti na azwal tela haidar lui sham ka han tum thina ma se are thei si lo are a nek hian azwal tul ta zoka zana kamu tha theilowa cho ka ei hlei thei talo boka ka chung ril lama hian ka thil sual ti ka zep chuan min ti hre omin min kang ni berin ka hria om ngai na ka hre ta reng lo mai thudik ka puana ka thil sual ti chu ka soi chu chuan jela hun rei tak tan pha don ma ila ka ipik na le hre om ka ti na atanga zalenin ka thoveng sot don ni in ka hria dik tak chuan nimin pia maya kanin komlai po khan pumoi zuala ompui kha ini nge in ka ring het to a ma se nangma ka atang nge ya fin fia ka du a karon ti pui ta che nangma ka nge ya tanga ka han hriat nu phei chuan om ngai na ka hrelo le zual ka chung rila hian in thiam lo na satak mai ka neya thil rap thak tak mi nun na hlut tak kalak sak to hnuwa mi tha le fel tak mabak eng tak nei inun a cheta vek mai le ka sual na awanga poi khoi reng lovin hre om ituara kumtam tak jeli tan pha tur ka ngai tu a thudik chu i hne na hian soi ka du ta ani ka soi ma lo chuan engtika ma nun nuamin ka om don lo ti ka in hre boka ti chuan engkim ka hril ta vek mai che ani hi a han ti le a chu pa in a thil sual ti a han puang chu ami ta tang chuan mitui aron luang ngal zoya omte mela po en ngam lovin ngai dam tlak po kani lovani ma se min ngai dam thei chuan ka lom hle ang a han ti zuya omte chu a hnu ka ul trun mai a tong thei mai lo angoi wanga chuta nuk ul in sum sham ti hriat tak mai hian omte chuan chu pa chu ka ngai dama che pathian hne na po ngai dam dil ve ang che ati a chu pa chuan lung che tak chung chuan min ngai dam awangin kalom tak mewani ni e pathian hne na po ngai dam ka di lang a han ti ve a chutia thil sual ti tu dik tak ni om a in puan ta ka chuan kumtam takal ta a pumoi zola thi zoram pum puin an khel luai kha kumnga zet aliam hnuwa a thatu dik tak a in puan ta ka chuan a case chuan ngai ven a hlo thar le ta poi khoi tu in puan na chuan mi te ambara khain rap thlak an ti ngei mai chuan a case po chu tinung thar le in an han ngai tu a thale a poi khoi tu nia in chal in puan na chu ko chuan thudik tak ani ti anem nget ta ani moya chu pong sual chung changa thiam lo changsa ani boka pumoi zola thina poi khoi tu alo ni bok nen dam chunga lung in tang turin ko tin atita ani moya thian pa mona po poi khoi na le tual tha na alo in nam hnoi ve awangin jel tang turin achung thu rel ani bok omte chu thiam lo na le in nam hnoi na anei lo ti hriat chu ani a athil ti sual ni lova kumnga pum hlum don zet hre om taka jel an tan ti rawang chuan
zang na dom na poisa thathem tak mai pek ani ta bokani pumoi zola thi na chung thuwa kumtam tak nuwa thudik hailana a omle ta si chu mi te chu an lom hle a kumtam tak liam to ma se moyan athil ti sual a han puangam chu an faklet ling jok hial mai omte le achung khat laina te then rual tha te an lom hle a loma wangin an bianga mitui aluang ani thok le khata boruak in lum le thut thut chuan engkim maya soidang lambur bura April tha maya pasal nei mai tura zo remite loin pu cha zong zong po thia in a omzui vele ngal tha chu vanlai zo la chuan kho har ni ve om tak mai na eng kunga tha eng ruai nuai a chuan ral hladeu taka mua le tang in kho te chu alang deuh ruya tha eng ruai chuan zo remite varanda thlang lam aron chun eng deuh phuta thutthleng sei pakhata chuan omte le zo remite pahnih chu dar in serial hian an thuduna zo remi chuan omte dara chuan lungmuang tak hian alu chu a ngata kapa kha ladam ve ni se o kan in nei ni te kha nuam atia alom don te lul ve nen a han ti a omte chuan duat taka zo remi sam tuai sak heu heu chung chuan ningot mai kan in nei nia mu tur a om ve ta si lo ichak em doctor iloni ta ti te hi reve pheise alom don te lul nen thil khen dan le thil in lumlet kual dan hi amakin riat thiam a har e mani alo tilet ve a zo remi chu omte khabe nuai ron dak sovin amit mengnal tak maya omte mit taka en chung chuan zuai dul rai onal zet main zo rem tluangi chuan omte chu ka hmangai che anti a chu aya na sajok chuan keipo in ka hmangai che alo tilet ve bok zo remi mui nonal tak mai le awam ham mai chu omte chuan lungchim takina fop ta vong vonga